Dar lak lama hi an kuwa skop na nia hian kuwa hi bekin an da ti chuan heng lungte mau te hin an dela a ron lan chho lo nan ti chuan lung hin an del bet vek ani tian tuya hi a kha tokin thlak fai reng anga ya tian kuwa hi thathum vel hetian che hi chuan an la chuak an thra to mai thin ani atlang puin thathum vel an chia thin ani te pon kuwa skop na hun lo hmang ve ni a tu hi thlak lo chuan kuwa ta na thalo baga rim chema em a a tu hi thlak ve do reng angai hela hin outlet oma alun chuana lu tu sama chuan tui luang thei reng hi chu om sela chu lut sela chuak le ngal zel sela chu a troi rim kan ti te helaya a tui bol hlo tura te kha a in thian fai ngal zel a du thu sam chu ni ama ro chu tianga thei lo chuan a kha tokin tui hi thlak zel tura ni ti hian thathum chung an thlia an chia tlang puya thathum lo ral chuan an la chuaka an thal to mai thin ani hi dar lak lam an kuwa skop dan ani